nula mel thatak chen huan chu a thisen danglam bi ka wanga lila mek ni in a thisen chuan natna engpo ati dam thei thu ani lam tu chuan a au pui lo lawa mahse chen huanin a thisen adanglam bik theinan a sheom pal tlang zong zong chu an shelo Jiting chu chulai hmuna chuan omve in anu hne na changa natna khir taka kai chhon a ve mek chuan rei adam tir to don lawa adam le theina ti in chen huan an ni lam lai po chu mi zong zong ngam na aya ale tam takin a lei pha a Jiting chuan anu la lei zo tak thisen chu bel chiangin a in ma saphota a pian pui ni lawin mishingin an siam chapani ti chu a she ve ngal ta thau chen huan po chu thui taka omin Jiting tiang ang chuan a oma mahse Jiting hian tum nei ranin chen huan chu abul na ya om tirani ti a shelawa inan thlen chuan meiche pakhat lo om chuan alo welcome bata mahse aril ru tak chuan Jiting dam thataka alo let le chu makati ril ru hle thunga a meiche ron shwai ho chung changa zo na zo atum chuan Jiting ro chuan a chau thu lo soin a chau san dai Jiting an naw mi pa po chuan a u in haulam taka milian zan la ya mangral ti chu lo sheve in a hau ve bui bu ya Jiting ro chuan a haulam lo ti in chen huan en kol dan tur doctor pa le khabu pek chu a en chianga chong zir tir phota ziak le chhiar thlenga zir tir angai thu te chu le khabu wa chuan a in ziaka anom pui te po chuan an pu in nupui nei chep to a me chedang dai aron shwai lut le chu makan ti in an lo soi ve na saviau bok mahse ruma an valu chuan chen huan chu lo om to lovin an zong ngal ruaya Jiting an shil ngal vat bok chen huan chuan engi mutak zuna nei ti shat takin chwar vel chu en kwala mahse adu ang a mu ma chuan Jiting ron lu chu dokan hnuaya a bi ruk san le phot Jiting chuan ron mu in room lama apu pheya tlan bo lo tur shilin chen huan chu a deuh tak takem ti fianan a chul kwal vela mahse chen huan po chuan a fiana ti sha thiamin a khoi ang chuan alo om ve zel bok Jiting po chuan tlemin a deuh ni hi ti in a du to vele mai boka a thomno tur te lein a thlan sak thlapa Jiting po chuan a cheino pangchhia ve viau ni in alang chen huan ama chawa omlai chuan a thopui nu chu airport manga bia in a thopui nu po chuan I family ya alu theita chu aron lompui ve hle boka chen huan chu kumni malam khan anu le pa chu tha sakni in ama po chu le pa re tak chung shom tuarin an ngai sa a chu lep nei tu ni chin chu I family mi ani ti sha in phubalak tuma Jiting nai po hi ani reng ani Jiting chu anat na lo chuak le to in a assistant chuan chen huan chu akawa thisen chu mangmai turin thu chu alo ron vata mahse Jiting chuan chen huan ri lamin ma asona a in pe fel ma sak phot ma chu ti boy ri lo turin alo shila a hnuwa chuan chong te zirtirin shawar man dan te chu a shil thlapa a in ren ma in tuilo ho chuan Jiting chu ron phu hu in chen huan chu alo to son ve vata mahse Jiting an akora phel me ka va mu chuan a ril ro boy ru viau chu eina apo chuan ei moidan thlengin a zirtir veka chen huan chuan a thiam to sa ni wangin aning ru viau thunga ama chawa omlai chuan a thopui nu khan ron bele in chen huan soi sa tu doctor kha a chui zui mek ti ron shilin anin biak laklo lai chuan Jiting ron lut thuta chen huan po chu a phuna saviau adin rwal che in ama khu tu tawel chu atla zui mak boka chen huan chu zaklo ang takala na tum viau bok Jiting chuan chhar sakin a khu thathwaya in bwal zo ve le thom no hanga zel turin a shil bok anin biak na chu Jiting nu te khan lo ngai thlave rengin chen huan chu angai theilo viawa ti dan tur lo ngai twa ru ve ran bok Jiting nu pui hwal jawran su lenga su min chen huan nen chuan a in mu tira jawran po chuan chen huan na mu ve le so tu me chha nge ti zot ngalin angai theilo ngal hle nam thu in Jiting chu lo nai lo turin a shil ngal thora nupui hwala ni na po chu a chuang viau bok chen huan chuan engtin ma tilawin an thu soite chu alo ngai thlave reng thunga
chen huan in vur ta hnuaia lema zia chu ji tingan lo mu ve in apan hnai nga la chen huan po chuan alo kwa ve ngal vat ji ting chuan dam lo thei in lo sin ti in pom lut nga la jauran ten an lo mu ve chuan chen huan a boi pui chu lo thik viawin inu pui khwal ka ni hi tinge khanu khai boi pui renga ti in lo zo ta ji ting chuan nu pui khwal ti kha soi reng su ka nu pui ni turin I thatok che em ni lo ti let ve in chen huan chu tin lo turin a shil ngal zat bok ji ting kal sun don chuan chen huan chuan an ni pahni chu en tonin chak zok in ti mel takin a mel kara jauran te po chuan a tak tak lo ani ti an lo ring ngal hle ji ting chuan doctor kawin chen huan chu a khosik le sik lo en sakatuma chen huan chuan lo du lowin ji ting chu a fop ringota ji ting thin rim chuan khoya chawin nge kha thil khai zir ti in a hau ngal thor mahse a assistant chuan tv le show ve la changa a shat ani a rin thola soi ve in chen huan po chu a lo thor huai ringot so nei lai po chuan ji ting chuan amal chunga chutir pa a eitir le in anawi ro chuan alo ei lo hle thunga ji ting chuan ka om lo la in I lo ngai ven reng donia ama om tir chi ani lo ati po chuan anaw chuan engi ka ngai ven khe rang ti in alo lom lo viawa mahse a u in anor ri ta ka chuan o po ve le mai chen huan te le kha inzir tir lai chuan jauran lo kalin ye shaw hne na chuan a u in a ko lok thu shilin kal ngal mai turin a tingal zat bok ye shaw po chuan enge min ko chan niyang ti nui nui pa in chen huan hne na chuan khoya ma lo ka sun lo tura shilin a u omna lama akal sana chen huan in bo hte in vele chuan arima diklo ti sha in ama po chu ni kho she lowin omzui nga la jauran chuan anom puinu thurwal puin chen huan in tura dam doi lo tel ru reng hi alo ni ye sha po chuan she chuak zokin a unau pa chu akol ta zoka min kawem ni ti ya zo chuan ji ting chuan a kau lo thu lo soin ye sha chuan jauranin a shil thu a soi chuan ji ting po chuan thil chhalawa thleng ti sha in a kar chu in her le ngal va turin a shil jauran chuan in chunga shwain chen huan chu a phwar beta lemi changti ka shania engwanga ji ting hi hnai tlat ngei ni ti in te a changa ji ting chu a sha to thu le anu pui hwala ni thu te chu soin ji ting hi kala ka changin I la bo chuang lawang ti in a shila chen huan po chuan ron chom chuak ve in a thin lunga hmuni changve reng renga mi ti ya lo zo chuan jauran chuan lo beng popin a chui shwai te hne na chuan man be turin a shil ngal zat chen huan in ji ting thin lunga ama cha om tur thu a shil chuan jauran thin rim bok chuan a ngonga a rek le ran to a mahse in hnuaia changin ji ting te chuan lo mu ve che in du tok ngal tur ron shilin an ron pan ve ngal zat jauran chu nam son ngal dorin chen huan chu a boi pui ngal sok soka jauran chuan khanu khan lema chang mai mai ni kha a tak tak lo tia soi fi atum na chu ji ting chuan ngai thadu lowin a assistant ne na chuan ran chung kwa ne na in mu an tum na chu cancel tir ngalin jauran po chu police ne na petura ti in a mu le du to lo thu a shila akal sun ngal mak ji ting chuan doctor kawin a en kol tir le a chen huan ne ro a hun kal to in ti boy le in mangchia nei ang mai na oma arun har chwale nu chuan doctor chuan thil thlengin ala chhong dewani hi ti in a thatle moi tur thu a shela chen huan ni ro chuan doctor pa o chu a shat nu anglo ti hle thung doctor po chuan a kal chwa don chuan chen huan chu en le vung vung in a chwak zui ve le ngala ji tingan a hliam en sak le chuan chen huan ni ban hliam lai chu alo dam le vek to a ji ting pon makati hle ji ting chuan phoenix in ti mi pakhat zong mekin a hne na changa dam doi a mu ngei thei a rin thu le phoenix a zon mu thei na na sum a man rang hnem zia chu chen huan pon a tho pui nu hne na changin alo sheve to a ji ting te bula avakal po chuan phoenix chung chang an lo soi dun chu ngai thlave in ji ting in poisa a sen tum zat a le ta ti tamain huam po chu makalo ti ru hle a eng tiang cha Hausa nge ni ang ti in a ril ru chuan alo in zot ve no boka
chen huan chu ama chawa thu in adu zonga shat bel mai thei lo chu aning ru to hle a ji ting a mitang angria ka ai ngai ve to a ji ting local chuan iningem ni tia run zo tin zan lama party an nei na tura kalpui turin a som nga zat chen huan po chu alo phur mel hle a mahse ji tingan lekha zir thala o ti in thil dang dang zir tura adu po chu a soi bel ngau ngawa chen huan ro chuan kathiam vek to tiril ru in anin mel hle thung zana chuan party na chuan an pahnih chuan an kal dun tange ya jawran po kha local ve in kil khata changin ji ting te pahnih chu alo thlir ve reng bok chen huan po chuan a lem chan chula chhun zom ve zelin ji ting po chuan angai sak hle thunga abula omti reng bok chen huan ba chu ma intifai tura midang shwai tir mai tumlai chuan jawran lo lang nga thwain chen huan chu ba chu ma a shwai thei thu chu a soi nga zat mahse ji ting chuan engthil chalo nge ti le tum ti in alo ring lo hle a shwai po chu a phal lo bok mahse jawran chuan thil chalo engma ka ti to don hlei nem tia in soi thiam pa form chuan chen huan chu a kai kal ta ngal da ya ji ting po chuan zoi lem lowin a kal tir ve mai bok mahse ba chu ma chuan jawran chuan chen huan chu dop le ngal zatin ji ting chu kal san turin a ti le ngal bor bora chen huan chong lai nga kin ji ting ne na fin fiana ane ngei theinan ti in a chanu chuan video in a thla chu alo la mol mol boka chen huan po churon chong chuak ve in an ni chu a chang let ve ta boka an fin fiana nei chu tuya ti tlak sakin a swal let ve ngal bok pon lama chong ria shat wang chuan chen huan chuan a korte chu pot thler belin lem chang le in kil khata chuan a chungui bara a hlo mel hle bok jawran te po chuan an en ring ringot ji ting chuan kongka ron to hong ropin chen huan a mu ve le apan ngal wat jawran te chuan an ti lo thu an lo soi ngal mol mola ji ting chu a hlo mel hle bok ji ting e ro chuan an thu soi chu a oi lo hle a mela po chuan a lang thei jawran in fin fian a mu atum chuan a phone chu lo chele zelin a thin rim hle bok ji ting chuan a thin urna chok chuak bel lo tura shelin an ni pahnih a ti dan tura soi don chuan chen huan chuan lu lo thingin engtin ma ti lo turin a lo shel ve boka ji ting po chu in beng dai le zokin chen huan chu a shwai chuak ta zoka I hau ve em ni ti ya a zo chuan chen huan po chuan a hau ve thu lo shil ve main ji ting po chuan ka chan zel tuang che ti in a lo hnem ve bok an ho nuwa ji tingan mutura a thla fel nu chuan chen huan chuan a chanu bele in a chanu po chuan doctor an mu to thu le a tuk zana tianu klapa kalan ngai thu chu aron shila chen hian po chuan a hun taka a thlen ve tur thu a shil bok chen huan chuan pon lam changa muthil dam doi cha lutin box lian ang reng taka an lo pe ka wanga ken ru dan tur ngai to lai le amaya afu awanga aphun no lai chuan ahnunga ji ting te local thoma shata wangin a box ken chu a thuk ru thwaya ji tinga ne engi zona ti ya ron zo chuan aban bun ken lai chu lo le kangwa wa in ji ting chuan a fiam zui hlaka an kalyam nuwa chuan assistant tan chuan nim card chu a en non ve le ngata chen huan thil thu ruk po chu a mu ve ngei bok ji ting chuan chen huan ti taw chu thlem pa in a chaya a fiam na lama bo palin anin fo pala chen huan chu lai deuh takin a kal son thwai bok ji ting po chuan a zak ve ngei ani mo ti in en zui reng bok assistant tan chuan a thil chhar le sha chu ji ting shilin adam doi chhar chu test anei tur thu a shela mahse ji tingi ro chuan midang shat ve kher ngai ti lo thu lo shilin ti dan tur ngai to ngal zat bok chen huan chuan a bong nu te ken la ya chuan dam doi chu pol zewin ji ting chutna lam chu apan ngal zat bok ji ting po chuan a ma ang thowa chhata ka lo pomin a lo duat le hle a
chen huan chuan a bawng hnu teken chu a in hma sap hota ji ting chu in ve turin anor ngal tet tet bawk ji ting po chuan alo in ve ta ngei boka relo te ya amu dron chuak zui ngalin amu hil zui ngal thuai chen huan po chuan ti fu in ti takin ji ting mu hil chu a kauli ngat ngata mahse ji ting chu amu tui hmel hle chen huan chuan a tho puinu be masale photin tianu klap lam apan ve ngal zat klapa chuan lu tangein ahma a mi palo ding te chu atuk thlunga zel bok mi pakhat lo om ve chu vo beta zo na zo tin liujuan laboratory ya an how tu pa ber chu tunge ti azota chu pa hlau chuan dis pakhat ta a om vek thu chu lo sei nga zwa zo a mahse di sepek do ni ro chuan azunau in chopa chuan adis chu a thelu dai chen huan du dan ni lo chuan chu pa chu a votlu ngal popa Mercedes po chu ala ta thawa building a changa a chhuak tur chu jawran chuan lo be boy vele in ji ting chu pelet le a in chwa san turin a shil le ngal zat boka chen huan po chuan ka du ani chuan ji ting hi kata a ka siam thei itan ve thung chuan an inaron kalpu a har chal tawang ti in lo chang khum ve bok akal san nu chuan a thopui nu bele in dis chu arang thei ang bera siam sak turin angen ngal boka abyak lai mek chuan ahma a kar churon eng pupin chen huan po a top chiang hle jawran mitir te ni in jawran po aron lang ve le ngal zata an ni ho ne na chuan chen huan chu soisa a da bo turin thu chu a pe ngal bok mahse chen huan ni ro chuan lo na nei mia lowin alo be let ve ngal zata chung mi te a ne nu chuan jawran ne na ne tu in ti taka chong khumin anui sanga mahse asira chuan ji ting lo ding ve reng bok chen huanin engtin nge hetai om thei ti ina zo zata mahse thil she chuak zotin aka huple ngal zatin ji ting po chuan a assistant ne na changa engkim lo she to in chen huanin bong te in tur a pek po kha in ve na dam doi alo e khal da hi alo ni chen huan chu punolin a ho pui le ta a ji ting chuan engkim mi shil don ye shemna ka pedon che ti in chen huan chu a fop zui ngal nok noka chen huan ni ro atal na sa ve hle a phone a tha fel nu chuan a top na ni ro se ti in a shat lawa thil ti ru to lo turin a shela ani lo chuan shem che hi nuam ka ti ma zok mai thei ti in a kal sana chen huan ni ro engma soi lowin a thu reng ringot ji ting chu a thin rim tak tak me hle mai thin rim po ni se engi ka hlo kherang ka hlau lawa mahse engtin nge min shem liang o ti in a ngai to na chu a ko mol mola ji ting po chuan khatyang mi te kha jawran tir te an ni ti she vele in jawran chunga alom lo na chu jawran te chung kwa in an to rangai ti in an chung kwa ne na anin zom na chu a ti top ngal zat boka Phoenix azon chung chang chu azot le ngal zat assistant ni ro chuan aman ale so ma anti pun nuwa po Phoenix alaron in lan lo thu chu shilin ji ting po chuan Phoenix azon mu nge ngai thu chu a shil le bok jawran le ji ting anu te po chuan rahman na lo la siam ve zelin anu te chuan an chauka na thok zong zong athu hnuaia ada veka ji ting ei tura dam doi tel tur chu finga inti in ti fu a inti hmel hle chen huan po chu a chanu nen in bele in an market price sang to lutuk chu a chanu chuan changa in lan ve to turin a shela mahse chen huan ni ro chuan man mo lo tur a shilin adi siam chu man mo zok turin alo ti dai ji ting le assistant an te chu in hnial mekin anin hnial chan po Phoenix an mu mai thei lo wang le suman sen zel wang chuan assistant tan chuan chen huan thi sen chu mang ri mai turin a shila mahse ji ting chuan chen huan chu ti nat fo an du lo wangin Phoenix chu zong mu thwai turin alo shil ve bok chen huan po chuan an thu soi chu lo sha in an ni pahni chu apan hnai thwaya assistant tanan thil omja shilatum uk chu ji ting mit mei a mole si wangin engma ani lo tia changin an ni pahni chu a chwa san le ta zoka chen huan chuan ji ting chu en deuh ranin ala thing rim me le mai ai in ti nei la
min ben mayang ti in dokan kila chuan in to pal dera ji ting po chuan lo mu ve ngal chatin thua ki nei lo mi tinge I film khur lo em ti in abevele ta chia renga chen huanin ana lo tia kal le mai tum chu ji ting zok chuan pot le tin abula a chutir ngal zat chen huan chuan ji ting chu nei le zwal sawin engei ngai tu a I ve zong chu min she ve thei reng ania in soi kha ka shevik idam lo ti po ka sia ti ya abyak seu seu chuan ji ting chuan kadam lo hleinem ti lo changin in fu an tum lai tak chuan assistant tan lo lut le tlata ani po aron lai lut hle assistant tan chuan Mr. Tang ne na changa som na an don thuron shilin akal ve don le don lawa zota ji ting chuan kaldon lo ti lo changin chen huan zok chuan kaldon ti in lo chang ve thunga anwa chuan ji ting po chuan chen huanin kaladu chuan ti in party na kalpo chu alo rem ti vele mai bok party na chuan an pahni chuan an kaldon tangeya chen huan chuan kil khata chilo in tar chu en rengin an chung ko chi an ta na hlu em ani ti po chu a shenga la ji ting po chuan chen huan mit fuk na chu lo she ve rengin idu em ni ti in zota chen huanin tia lo chana wang chuan a assistant ne na chuan a manza she turin a ti ngal zat Mr. Tang chu lo kalin an chi soi lai chu exhibition ta na an la khom zinga a tel ve thuron soin a lei thei lo thu chu aron shila chen huan chuan khoya changa in ei nge ti in lo zot ve ngal Mr. Tang ro chuan chang lovin thu dang a soi ta zoka chen huan ro chuan lepa thok ta zinga a tel ve nge ya ni ringin a in rol ve ngei po chu a lo ringa ji ting in rol le ta ka chuan Mr. Tang po chuan chi chu la thla in chen huan chu a pet ta nga la chi manza soya kon chakan soi fel nu chuan Mr. Tang chuan zanlam party na po om ve ngal turin a soma ji ting po chuan chen huanin om ve du ti sha in a hnia lem lawa zana pulan om lai chuan ji ting net na chu lo chuak le in chen huan po chu amang ang viau assistant tan lokalin a thisen chu mang mai turin a shila chen huan po chuan a ku chu se pemin ji ting muya chuan a tul ngal wat ji ting chu khuma mutirin aron harle nu chuan a thathu chu aron soi ngal thwaya assistant tanan anet na chu alang chuak ma to ti ya aron soi chuan ji ting chuan arang thei angbera phoenix zong muturin thu chu alo pe ve ngal bok phoenix azon mu thwaya ngai thu chu chen huan shilve in phoenix cha in sheni ga mu thei tu om chhun ani thu a shela chen huan ro chuan zonangai hleinem ti in a thisen chu mang mai turin alo shila mahse ji ting chuan a thisen a man sak thei lo thu shilin a ti na thei lo thu chu a shila chen huan po chuan ji ting hian min mangai tak tak em moni le ti in ngai twa ve bok rei lo te ya ani po chu ni kho she lo win om zui ve ta ngal